Aw, kan chairman leh kan host zei tak Zonuni te, tin kan kawl zahawm Pu Fabian Lalfakawma, Assistant Secretary Central yma leh kan CEC Central yma kan hruaitu lo kal te, tin Serlui South Block President Pu Lalsuamama leh North Chawnpui khawtlanga yma hruaitu leh Vawiinni member leh khawnu leh pa kan khawchhung mi rawn kal zawng zawng te leh khaw pawn atanga rawn kal te Jubilee chibai kan buk a che u. Vawiinni he thusawi sei ka tum lo va, tawi tein ka sawi dawn a, ka thusawi tan hmain engemaw han tih lawk ka duh a, kan Organizing Committee a Vice Chairman, Vawiinnia kan Chairman ni bawk Pu Mawitea khawngain lo ding chhuak se. Organizing Committee ah hian sum tlem kan hlan ve nge. Tin, Vawiinni ah Hei North Chawnpuiah yma kum 50 kan han kal ve ta reng mai a, a ropui ka ti tak zet a, kan khua kan en a, Saiphai leh Bilkhawthir inkarah kan awm a, khawlian ve ve inkarah helai kan khawtlang dungah hian ram tha tak tak awm mah se Aizawl pa, Bilkhawthir Kolasib pa ta hi a ni fur tawh mai a, kan khaw chhungah mi rethei harsa tak tak kan tam a, in leh lo pawh in leh lo han dinna tur in hmun tak hial pawh nei lo tam tak kan awm ta a, hei hi bialtu mla ka ni angin ka vei hle thin a, chuvang chuan vawiinniah North Chawnpui yma kum 50 thin Golden Jubilee lawmna ni pah fawmin he kan khua North Chawnpuia mi rethei leh harsa zawk in hmun nei lo ten in hmun kan nei ve theihna turin mla kan thin nawn leh khan ram ka lei sak cheu a. Chu chu vawiinliah hian khawngaihin kan vcp lo ding chhuak se. Kan vcp hnenah hian ka ram lei sak cheu in tana ka lei sak cheu ka hlan dawn a, helaiah hian party leh thil dang ngaihtuahna seng lova kan khaw mi leh sa mi rethei chan hai zawk te, kan khaw tan khua mi tlawmngai mi fel mi tha khaw tana mi hnawk sak lo he khua la chawi mawi chho zel tur tena in hmun hi in hi 20 chuang hi chu len ka ring a. Aw in 30 bawr vela len kan ring a, a hmun hma pawh kan laihsak vek tawh cheu a, hei kan VCP kutah ka hlan ang a, kan khua in yma Golden Jubilee kan hriat reng leh kan local awmpuina tur cheuin he ram khawtlanga kan hreh tur hi VCP hnenah hian kan hlan ang e. Tikhan kan VC ten kan ngaihtuahna han seng seng awm ta tlang hruaitu ten nakum January ah hi chuan thal lai ngeiin kan inhmun ṭheh turah a neitu turte hlanna hun January thla chawhma lamah hi chuan neih kan inbeisei dawn a ni. Thla kha Golden Jubilee pualin Helai kan khua in hmasawn theihna turin kan khua in hmun nei lo ten ram kan han nei ve kan khua lo changkana lo zoh zel theihna tura tan a lawm takin kan hlan chu a ni. Hei vawinia hian ka sawi tawh ang khan sawi sei ka tum lo va, amaherawh chu ngaihpawimawh tak tak ka nei a, he kan bial chhung hi ram ri hian a hual vek mai a ni. Saiphai sawlaiah sawn a piah chiah chu a vai ram, Assam ram kan tih vek a nia, Saiphai leh North Chawnpui chu inzawm ang mai kan ni a. Hetah Saiphum tlang hnungah ni se, Saihapui bi phai nuamah Vaireng te ah, hetah Phaisenah, Buhchang tlangah kan bialah hian Assam ram kan ri vek mai ni. Chumi ah chuan North Chawnpui hi kan bang bik lo va, he kan ram, he kan hnam hian chhan a ngai thin a. 2021-ah kan ramah Assam sorkarin harsatna a rawn siam a, nasa takin buaina kan nei a. Chumi hunah chuan kan bial chhunga bik takin Serlui bial chhung khuate kan tangrual tha a, kan ramri khuate nasa takin kan pui thin a ni. Kan sawi duh chu YMA vawiin kum 50 a tlinnaah hian he bial chhunga kan mipui chengte hi kan lo YMA ber mai tih hi vawiin nia ka sawi duh a. He Serlui bial chhung khaw hrang hranga kan YMA member te hi Zoram pumpui YMA member te hian rawn entawn se. Ram leh hnam tana an inpekna te an huaisen zia te hi vawinia kan Central yma hruaitu te hian min hriat sak se tha in ka hria a. Ngawchawnpui khawtlang atang te kan khua a lian lem lo. Chumi chung chuan Saiphaia, Saipumah, Phainuamah harsatna a thlenin vaireng thei a, Mizo kan nihna kan hnam humhalhna huaisenna neiin he bial tan he ram tan, Zoram pumpui tan hian he kan ramri ah hian huaisenna lantirin thla kan lo tawh tawh thin a ni. Chu chuan vawinia kan rilru a rawn lang ta a chu he YMA kum 50 a lo tlin hian YMA hi a van lo hlu em tih ka hre chhuak a. He pawl ropui tak mai mirethei leh chanhai zawk te thlamuanna pawl, Ram dang leh hnam dang ina hetiang an nei ve lo keinin kan nei bik hi kan van van nei em? Ram leh hnam tan huaisen, huaisen taka bei thin kan nih mai bakah mahni khuaah, mahni vengah, chhiathatah, mi rethei leh harsa zawk tena kan thlamuanpui YMA kan nei hi a ropui ka ti tak zet a. Vawiinniah hian Nawchawnpui khawtlanga kan YMA hruaitu lo ni tawh hun kal ta mi, Kan rilru ah a hre reng a, chawimawina ka hlan duh a ni. He kum 50 a tlin chho a, ropui taka Nawchawnpui YMA par vul zel theihna tura hma lo la sul lo sutu zawng zawng te zahna chi vei ka buk thar leh a. He YMA hian kan khawtlang ah kan YMA hian politics ah chuan party kan awm a, a hrang hrang kan awm a, mnf, Congress, zpm hei pi pun tir hi ka ngai tawh khawp mai a, ani pawh rawn le. A ni ka hmui ka khua har thin a, chinah pawh kan lo insiai zauh zauh tawh a, kan a kun daih mai a saw, hmasa berah lai sawn a thu nia, helam atangin lo hria leh a ni saw ka far nu nia ka ngai thin khawp mai. Vawiin ka sawi duh chu politics atang chuan ram ka hmangaih, khawtlang ka hmangaih, hnam ka hmangaih kan ti a dik, kan thei tawk kan thiam tawkin eng party pawn kan hmangaih. Amaherawh chu hei hi ka sawi duh a ni. Vawinia hian kan khua hmasawnna tak tak thlentir kan duh chuan YMA hi pawl zawng zawng inchhungkhawmna, Kohhran zawng zawng inchhungkhawmna kan nia kan lung a rual ber. Vawinia kan khawtlanga hmasawnna thlen theih nan hian YMA hian tha rawn thawh teh u. He bialah hian ruling ni hrih lo mai ila, Pathian leh nangmahni zarah hian ruling ka ni leh tep a nia, an minister ve ngei tawh dawn a nia. Kan kawng a chhe mai pu i hun. Kan kan sorkar leh tep tawh nia. Chuvang chuan kan sawi duh chu Vawinia hian sorkar angin tih theih nei hrih lo mah ila, a hmingin bialtu mla ka nia fund inzarah ka kawl a, hei hi ka ta ni lo, kan intawm vek a ni. Chuvang chuan kan khawtlangin hma a sawm theihna turin ka tih ve theih tawkah he khua atana ka tih theih zelna turin YMA te Vawinia hian ka advisor in ni a. Chuvang chuan kan khawtlang in hma sawm theihna tur hian YMA hruaitu kan khawtlang nu leh pa leh kan senior zawk ten advice min pe u la, he khua in hma sawm zel theihna tur hian i tangtlang teh u tih kha Vawinia Jubilee pualin kan sawi duh bawk a ni. Tin, pakhat point kan chhan sawi leh ka duh a chu YMA ram leh lam mumal te kan ti thin. Tin, thil hrang hrang pawh khupuanah kan nei chho tawh. Vawinia ka sawi duh chu hei hi ni, Nawchawnpui hian doctor tha tak mai ZMC a thawk thei kan nei. Tin, hei Mawitea pawh Zoram kumah mzp President te niin mnf Headquarter-ah Vice President te niin milar tak tak kan chher chhuak tawh. Engvangin nge Nawchawnpui hian tunaia hma Heti chen kum 50 YMA pawh kal tawh, hetiang maia kan la awm tih sawi ka duh a. Nawchawnpui khawtlang hian tunlaia hma kan sawm theihna tur chuan kan khawchhuak officer lian kan neih vat a ngai. Central Service a ni emaw, All India Service a ni emaw, Mizoram Civil Service a ni emaw, Nawchawnpui khua atangin an awm thei a ni tih hi kan inpawm a ngai. Khaw dang aiin kan te bik lo, khaw dang aiin kan rilru a chak lo bik lo. Aizawl tlangin an tih theih chu engvangin nge Nawchawnpui hian kan tih theih lo ang? Chuvang chuan Vawiinnia tha lai YMA member rawn kal te ka chah duh cheu chu YMA angin engtin nge ram leh hnam kan hum hal ang? Zirna kawngah hian keini chuan ram leh hnam humhalh turin ke i pen teh u. A dang thil hi chu sawrkar inrawlhna tur tam tak a awm. Keinin a mimal ram leh hnam kan humhalh theihna turah chuan zir zirna hmangin ram leh hnam humhalh tum teh u. Tunah hian kan officer te hi hnam dang an ni chho deuh vek tawh. Dawhkan pawimawh zawng zawng hi hnam dangin an rawn luah hunah chuan sawrkarin tih duh tam tak ram leh hnam tan pawh nei mai la, kan official te hian min dang thei. Chuvang chuan vawinia rawn kal kan thalai atang te hian Mizoram tana fahrin man hla ni thei turin, Mizoram tana hna thawk thei tak tak turin, ram leh hnam kan humhalh theihna kawnga hma chak taka la thei turin, Zirna hianin hmasawn tum ila, North Chawnpui khawtlang atangin MCS, IAS, IPS an tih te, chutiang ang mihring nei thei tur chuan vawinia kan huat tan la leh zual teh u tih kha ka rilruah kan awm a, kan sawi bawk a ni e. Tin hei hun tha kan la ve zawk ang a, he kan hall hi mla ka nih tir khan term hmasa khan a ruhrel hi a awm a, Hian a chhungte stage te chhuat te kawngkhar tukverh zawng zawng hi kan han ti a, kan vcp te hian eng nge an hriat ka hre lo a, i hawng dawn nia, hall hi kan hawng dawn nia kan ti kum tin a, marawh chu tun dinhmun kan en hianin extend leh hi ngai diar tawhin ka hria a, kan hawn hma hian extend leh hi ngai dawn tawhin ka hria a, chuvang chuan heng te pawh hi kan khawtlang hruaitute nen kan en ho vanga kan sawi ho zel dawn nia, theitawp thuin. North Chawnpui khawtlang hruaitu yma lo hruaitu a lo hruai tawhtu zawng zawng te in hmalakna a ropui ka tia vawiin kan hruaitu ten yma par yma lo ti par vul zel ula mi rethei leh chanhai zawk te tan inhmahna lo ni reng turin duhsakna kan hman nawn leh chu ka lawm e.